ole tu na hen kan om na hi Zotlang ani a kan mu the am hian ni chunga cheina na se ma so tlai bike light eng te posa cheina ve kani Gado Elohai Shiuki Gado Elohai Kol Echad Yileh Ki Gadol Elohai upuya ole tu na hian in dar som pakhat emil som li tak mun ya Champhai a Kawn Chei om thuna kan kalani kan phang me ka tu na hian so Zotlai sakan ta son thla te kan lamot mola he Kawn Chei pon che lo chu biak in che ni jok ma tonun hai ta hian in a chung lama te anin ten ki lo ti wai sia sa par me ang deuh ten ken mo mai ni ole tu na hian in Zotlang not che me ka katlam pang ha biak in lama kal dona ta che kan ve me ya hei zoda zola ni Hete tharo an alang the lo ka kal mai ke ni don ho mai tu na hian Zotlang not ta kan au ma he kan huang hian lo chen sa khop mai ta ma tu yang den den sia ma an material ve kan enam thing mai ta thing an ti triangle ang yan sia chuan in planter kan kheng no niwa decoration light an jam hle mai phone nam pang chu he tiang hi ani da umot mot mai a chuan in a chung so a chung so photo boot ang reng do 2024 Christmas si bai ti ra te ji kan so no so chu a kau than mi tan lo chuan in lun phal wak lo nen ke ni san tan chuan an close that ni mo mo se thale lok te kan sa ni biak in chei zo ma lo post tir vel kan chi view lo a pop vel ve Elohai Kol Echad